Welcome to BC Shorts channel. Naute hrang ziak tu Sawma Fanai. Sang khat zakua som ko kum khani kan chung ko thil ton ani a tun thleng hian kanu le ka u hian amak thu le arap thlak thu hi an la soi cham chi reng thin ani heti lai hian ka u hi kum sari mi velani ama ero chu kapa hi chuan a soi thadu vak lowa soi soi po hi a phal vak lo sang kha zakua som ko chu kapa in lo na lak masak ve ber kum ani a kanu le kapa chuan in hmun lei veila an ti a mun nuam deuh rual rem le tlom deuh an hmua van ne siamin an lei mak maya tan hril hnai vel so ani a hmun tak hi chu chiang taka soi chi ani to lawang chu kan in hmun thar ti mayang a chuan in hlui deuh pakhat a dinga rangwa le da pasakani a hlui to ema wangin lupo an lut ngam meu lo kanu le kapa chuan sum hmu nan in chu sa thaila midang kan lo ti ranga an ti a ngai dan thatak po ni reng ani kapa hi in sak le thil siam lampang thiam deuh mai hi ani a chumi hun laya kanin po kapu ne nan sak ve liau liau ani ma se kapu om tak lawa chuan kan thenom tlangwal ro cha manen sak thatan tuma lo tle ma jong nen in choran tuma ti chuan an man rual huna chuan in sak chun tran ta kan ina tanga kal kal la buai thla ka wangin ria chil to pangaya anu rei lutuk lova chuan in chu an sa zo ve maya mak tak main an sak zo zan la la in anon ho nga la rocha ma chu a khua sik vak maya atlun hlur hlur renga engemaw tak chu ton nan nei ani ma se engma an soi du lowa kapa chuan ral le mai du thu te chu kanu hrila ma se kanu chuan lo phal o zong lo maya hei ai ram tha kan mulawang a hmunarema a leilunga het bok atia kapa chuan nial thangam hek lo le zan khat chu kanu mu manga naute var nge ngu tam deuh hian an lo hual thup maya sin treng cher mai hian khulai mun khu lua reng reng su zalom an tirwal dual maya an sik sup sup mai boka kanu chu a har zoka amak ti le rap lutuk chu a trim oi hialani le lampang zong tak chuan a thinarim e maya kanu chuan amu mang chu kapa hrila kapa chuan makti om pona om lo heti hian an thil tona hrila kha zan kan zuria thlak zana khan chuata kan mu kha rocha ma hi in hnuai atang hian kujung chal hian aron hol maya kabula hei kujung chal hian minong kom ngar reng mai atia koi sak vak du lova ma se athu tak mel chu ka hailo atu ka chuan in sak that kan tran nga la rin aida in alo chortla khop maya ma se atong thadu meu lo biak pon arul tok bakin min chang lo zo vat adu ber ni in ka hria zana po atu lai a khoi ngat reng maya lo chol ro kati pon o atiliam ringota a chau nuwa amungal mak zela thil vei tak chu ani kan lo hot lai khan kan na tho lain naute ni om tak hi kan mu zuai reng maya makkati ema rocha ma bula naute mu em kati chu phok zet thian min mela I mu velo I ho vat te ang ko manuam lo tlat atia kan sak zo rualin chaupo soi lovin kan ron ho ringot mayani khulai mun khu mun tha ni lo ni khu shala thazo kang atia ma se kanu chuan khatiang mu manga kara naute le ngal atia thal chu tum lo burani mu manga ne atanga thlak hat po aralawang tia chuan chung ko pakhat hian an lua
naupang duom tak pahnih le nupa chawn ni indang hlimhlol an ni a ma se reilo te a an chhuah sana an nu berin a naupa e chiat boka kanu le pa te chu an ron chhuah chhal nge a kapa in thadewa hanzo chuan ti hian an nupa chuan an soita a kan lua nu reivak lova khan thomak deuh deuh kan hria zan kha chu kom thlanga Naute war taka trap ngek thom kan hria a zan danga kan hrengai si lowa ti in makti takin kam mut sana tumi zan chuan mu hi loin kan fa te chun trap lai war hi ni ringot ti chuan zing khat chu kan fa te ponan in fiam lai hian a u jok hian kan in phena tanga Naute war deuh mai hian lo bi kur hi mu a arab lutuk chu a tre teng tung mai ani nu ber chuan ti hian a soile a zan khat le po bong nu te ka chuan lain kongka Naute war deuh mit dum run mai hi ruak hian a lo dinga min then khum tho mai boka Naute then po a ang lo putar sual deuh hi a ang berasin aka chung te a ha te kha adum nguk maya kan pa ka hrila chhuah san mai kan titluta ni ati a Naute pai lai a chiat thu te a han soya kapa te chun in thiam lo em a ral chun titlutang hala kan Ngaihnawm ten thilom zian hriat chuan an oi lo hlom hle a thenin an hlau thu an soi boka kapa chuan fiam thu hian in oi lo le zu fi ulati nia hi ati mai thin kapa hi chu fiam thu du ve tak mai hi ni a tong kam thiam lo le pazaidam takani patling pui si ram huai thla sang hlau ve takani kan Ngaihnawm pa nen hian nu pui som vel nei la ka in li lu vel thina nga ti vel mai te hi an nui pui war thin chu kan kom chak pa bok chuan chiang taka fia ve adu thu soi reng thina alo rang tak takani chuan ama nge in a leitur thu te in hmuna ui thu te a hril fawa ni khat chu ka pa chuan ka zu fia pui don che mi ati fiama kan kom chak pa chuan alo la fu lutuk ka pa chu fia pui turin a kher hian a kher ngat ani ber mai zu ka keng trawanga ka ria chilang atia papani phok dun na chuan an zu ria chil don ta alom le tlai thim dewa kalan ni a an zu thlen thlak chuan in chung chu lo ruak huaya kapa in thu tak taka soipon a beng khon sak lem lo kalau ve reng hlei nem ati tlata kapa chu a phur fashan lo le kan kom chak pa la in radio wakinga a rui chu lam su dura kapa chu zupek ve tumpon tlem te ba ka in sak du lem lo a chan chu aron in lar vai chuan tlan theilo om kha a poidon lutuk ti chuan a thian pa po chu alam reng pe ta big lo aniang kapa bula chuan a thu a aizola tira tanga a thian tha berani thu te han rila azurui lungpom te chu a trap lo chawani kapa po chu a rui ve to thona in a rui chelem lowa an ti chu an nui dun le hek thin zana lo tlai hret a kapa thian pa chuan a hmun ve li kan engkuala nge chutia Naute lo om ta ni pon kan se me mai don nia atia nui huk pa chuan a torchlight a han ban dona karen ta thim mak mai a hlaple na nge maya chuan Naute nui ri le tong ri hian kapui na hlawe ti pa hian kapa te pani chu Naute hian chak em hian a hel kwal fuwa maya voile khata karen taron om thuta radio chu boruwa ka kang vu a an hnunga tang chuan Naute ole patling othum takin pol hian ni hlau lo mo ti le radio chuan bangdena ruala an rui chun har chiang dun hle mai an tlan chuak fata a thian pa jok chuan ava en le chu Naute dang bel bul mai hian boruwa ka kang vu chung hian alo mit sir kur mai ani chu
a hlau lutuk chu a in pal khut khuta ka pa chuan ka hril molmol che kha ti pa in motora an thlok lut ngala arangin an tlan tawang wangani chumini tang chuan kan kom chak pa le ka pa chun dam lo ta chara tong trai na ne nan be nuwa an lo tha chuak le ta ni thlate lo vei ve zela chulai hmun thret hoi to phot chuan an le ngam si lo a to pa chuan gor khali bong vul tu te hian tlom deuin an leya an chan chin po angai ven ru ka reng thina wangin ka pa hian at lo ve zeu thina thil ton an nei lo azot thina namdang ma ni se Mizo trong an thiam em boka thil ton chu a nei ve nge yanga ma che na sa takin a chet khum be lo te po niange vai putar chuan amumanga naute mu thin thu ero asoya amumanga chuan naute hi local thina naute chu bong nu te hi lo pe thina eng thil rap thlak ma atong ve ngai lo mal somna alo ngai mian yang chu vai putar fel tak chuan lautina po alo tin vak lo ma se trum khat bong ek klin khom na tur leya lai chu naute ru ni om tak hi alai chuak tanal maya arab vele ni turani lai chun zom ngam lovin abong inom na ason pha ta ni amakati khop maya aril ru alu areng thina trum khat amumang chu afapa boral ta nen hian leihi anlo lai dun tlau maya afapa chuan heti hian alo hrilani helai hmun hi namdang chung koro ani thina hemi ro changtu hi a u nau pa in ai chi ka wangin a u nau pa chu thata anu puya nei saka relo te a an fanu nau te chu rekluma ti chuan anu hriat loin a phum bo ta dai mai ani tu ma mu lo turin in hnuaya phuma huna local zela anau nu pui ni ta chu kuta thlak reng boka naute trap thom la mak tak main ala re lo chu pa du ber chu helai mun hi ni a tha vek huna chia anei thei don chi a ni khat chu anu pui tui choi ji ru in kha manam thla ka tuma ma se ama jok chu tlapal ta rap thlak takin aru lang vek khopi nei so a aru tliak te chuan avunan ton tlang pheng phung hloma a liam le aril ru chiat chu a thi pui ta ni chutarang chuan anu pui chuan thomak tak a hre chun zom reng thin thil rap thlak tak la a hmu in a hre bang lowa a topa chuan a tur thei tangang lowa chulai hmun chu a hral mak mai ani ti in ti chuan amumanga tanga hartak thu te kapa hrila kapa chuan kanu hena thilom dana hrila pa fakhongai thlak tak chu phum that a thai na hreta a ti chuan midang tenen naute le naute pa am phum na chun zonga an laya an hu nu chuan mundanga chuan an phum thata ni chumi tang chuan eng thom ma riat turom to lowa kapa te pon chu vai putar chu an tlo zia thina ka u tan bong nu te lo pe thina ke chu kala piang ve lo na in kamit thla rial thei ani duam na le I ching na hian mihringa buwa khwar to chuan reilo te a mihring pa ngai po aram huai poi sak nei lowa min siam mai thina chu wangin duam na aya rinom na hi vong tlatila tin I ching na aya lompui na hlan zokila boina tam takan pumpel don zuk nia